Awle, chibai ule. Vawiinah hian inleng duam tak tak kan nei a, Mizoram Moto Adventure Rally te nen inkawm hona hun kan rawn nei dawn a ni a. Tichuan zawhna lut tan nghal mai ila, tu ber nge min chhang ang kha chu nangmahni lo insiam rem mai ula. Mizoram fang chhuak tur hian engtik atangin nge in inruahman a, in inbuatsaih nasa em tih kha min han chhang ula. Mizoram fang chhuak tur hianin ih thla hnih khat chu kan han in prepare a, kan han in puahchah a mahse kan rilruah chuanin ih a lo rei ve tawh a ih bike hemi adventure kan ti mai a bike adventure eng lampang kan tui tang hi chuanin kan rilruah a lian hle mai a ahh tunah tak kha chuanin thla hnih vel kha chu kan in puahchah a ni ber mai. Nangmahni lirthei vek em ni tunah hian in ken a, tin riding gear te hi hau tak si a, engtiangin nge in inbuatsaih dan? Aw umm kan bike ho hi bike hran hran kan keng a, mahni ta theuh kan keng a, ih hetah bike at pakhatah chuanin ah Suzuki adventure te kan keng a chuanin hetah englo Hero Xpulse kan keng a. Chuan Himalayan Ari Royal Enfield kan keng a, chuanin ka thiante kan thiante pahnih hianin KTM Adventure kha an keng bawk a. Chuanin hemi hi ih mahni ta a nia, mahni kan a then ke ni ni ke ka bike leh Himalayan leh Xpulse hi tlemin a u deuh hlek tawh a, han te pawh kha siamna te kha keimahni khan kan han intum chho a, mahni seng so in a ni kan inkal kan kal ni. Inkal kual thui si a, Kawng duhthusam lo tak tak te pawh awm ngei ang a, chungah chuan in lir thei ken ho chu tunge inchhir deuh te in awm em? Kan rin lawk angin kan kalna tur hi Mizoram boundary hrula kal kan nih dawn avangin a hma atanga kan mahni lo rin lawk dan hrim hrim chuan kawng hi a tha lo ang tih hi kan rin dan lawk a ni sat a. Chuvang chuan keimahni bike hman hrim hrim pawh kha Hetiang ang kawng chhia te, kawng tha te a hman tur bik a duan adventure bike kan tih ang chi hmang kan ni a. Keimahni bike ken ah chuanin chutiangin a kawng avangin harsatna kan nei hran pah lem lo. A nih leh in lirthei ho chu a tayar lampangah te Hman nuam deuh te awm ve em? Lawng ranna atana tayar nuam deuh te hi awm ve in ka hria a, chung vel chu in sawi zau thei em? Umm ka lo chhang mai e. Nia i a tayar kha a awm teh meuh mai a, hei adventure riding kan tih chuanin kawng chhia tha kha a mix khan kan tlan ta, a changah chuan kawng tha deuh deuh highway te kan tlan a, kawng chhia te lui te kan kan a, khatiang te ni vang khanin Dual purpose tyre an ti ta, ih hemi a ke a zia awm dana kha a chi dang ve deuh hlek ta, chu chu khatiang ang ke bik kha kan hmang tun angah hi chuan ih lei tur hi awm ve thin a, tun bika kan zinna ah hian kan hmang tlangpui. A bik deuh in inruahman hrim hrim tihna a ni maw tawrh? A nih leh khawi atangin nge bul intan? Kan bul tan dan hi Aizawl atangin West Phaileng ah kan chhuk a, chuanin khawthlang lamah kan tlan a, sawtah chhimtawp kan va chhuak phei a, chuta tangin khawchhak lamah kan rawn kual lehin khawchhak tlang dung zawng zawng rawn hrut thlai Vairengte kan rawn chhuak thla leh ta. Vairengte atangin kan bul tanna West Phaileng ah bawk lut lehin Aizawl kan rawn chhuak chho. Mizoram fang chhuak tur khan ni eng zat nge hun in hman a, tin kawng lakah zan riah te awm ngei anga ei leh in chungchang lamah engtiangin nge in inbuatsaih? Aw kan chhang e. Nia ni sawm kha kan target a nia kan hun tiam chhung kha nia ni sawm chhung kha kan tlan a chuan ei leh in lamah hi chuan vawikhat New Sachan ah kan riak a Marpara thlangah khan tah khan tent ah kan came out a eh lui bulah tah khan keimahniin eh kan lunch pack ti mai teh ang eh ready to eat pack ang chi kha kan keng a kha kha kan ei ta a a bakah kha chuan tourism eh sponsor kan nih ang khan tourist lodge ah kan thleng deuh cher cher a chuan mar parva ah Assam rifle ah kan thleng a ah a bakah kha chuan lodge ah khan chaw kan ei tlangpui. Aw kan sawi zau belh lawk anga kan rawngbawlna khan butane gas kan tia tunlai chuanin hei camp te a lar ve tawh Mizoram pawh butane. Mahni nei te pawh hi kan awm ve nual tawh a, lei tur te pawh a awm a. Butane gas kan hmang a, ih khami kan kem ah kha chuan chuan ih dry food dry mushroom tih te noodles te ah sa te pawh ro te pawh a lo awm a tiang kha kan hmang tlangpui a. Chuan ih kha thianpa khan a sawi tawh tho a kan sawi zau leh duh chu ih BSF leh khawthlang lamah BSF in min lo mikhual tha em em a ih a eitur khua leh eitur awm miah lohna pawh an mahni camp ah sawi chawp loin eitur min siam sak chuk chuk a, chuanin hetah Assam Rifle area kan luh chinah Assam Rifle hoin min lo mikhual tha em em bawk a, chhun chaw te min lo siam a, zing chaw te tlai chaw te, chuanin chutiang zawng zawng a pumpui zawkah chuanin Mizoram Tourism khanin anmahni lodge neih zawng zawngah khanin an privatise loah chuan a thlawnin min awm tir vek a, an chungah pawh kan lawm hle a ni. Nangmahni tent in keng vek tihna nge ni a, chulai chuan lodge te hotel te ni lo ah chuan engtiang in nge hun in hman zan engzat nge tent lamah in cham chhungin in riah? Umm kan chhang e, ah tent kha aw keimahni hi mimal theuh hian an keng vek a, chuan Ahh tent ah hian zan hnih ang chu nih chu kan riah hetah new sachana leh ih suangpui lawn ah khan kan riak a a bak chu lodge ah khan thlenna nuam takah khan kan thleng thei deuh vek a ni. Umm tent a inriah vek tunlai khua nuam lo a tam si a chung vel angah chuan harsatna te in tawk em? A harsatna kan tawk lem lo mahse kan kal hun lai tak kha khawlum lai lutuk mai kha nia a uap thei khawp mai a ih tent a kan riah khan a uap deuh hlek a mahse kan sawi zuai ang a kan sponsor te hian pakhat hian LH Sanga te hianin fund tereuh te hi min pe a kha kha a tangkai khawp mai kan tent chhungah khan kan han on thin a ih chu chu a hrehawm lohna a ni. A nih leh, tun tumin programme ah hian tuin nge sponsor che u? Aw kan sawi leh mai nge. I nia hei Pathian zarah hun chep tak karah sponsor kan han zawng a, kan han hmu nual a. I kan main sponsor te hi LH Thanga te an nia chuan a dawtah Petronas, CF Moto tih te, Arkia. leh Trinity Health and Fitness te Mizoram Tourism a ni bawk a, Assam Rifle te chuan Monster Energy a tel bawk a leh keimahni kan bike khalh mil khanin hemi dealer te hian min rawn sponsor bawk a, LBS Suzuki te, KTM Aizawl te leh Hero Amawii te Khang ho kha kan sponsor te chu an ni e. In program a ropui bawk a, sponsor pawh sponsor tu pawh in nei tha hle mai, in lawmpui awm kan ti teh ang. Tichuan hei Mizoramah adventure lamah chuan kan mi hrang tak tak te in ni a, zawhna kan peng lawk ang a, adventure lamah hian in inhman tanna a rei tawh hlawm em? A mal te te in min han chhang teh u. Aw ka kan chhang anga i adventure tih khanin hemi adventure sports a a chi hran hran a awm a tiang chi hran hran ah khanin tlanglawn te sport climbing rafting leh paragliding tih vel khan kei hi ka inhmanna a rei tawh a middle school kan kal laiin Mizoram aiawhin ih sport climbing hian kan lo tel tawh a mahse kha kha chu adventure sport chi khat mai kha ni se hemi bike bik ah hi chuan ka telna hi la rei lo thung ta ih Mizoram hetiang adventure bike ah hi chuanin ih ka Himalayan neih hi ka bike adventure bike ka vawikhat neih na ania anih chuanin kum hemi adventure bike bik ah chuanin ka ka kum ngana ang vel chauh a la ni dawn ni chu khami adventure bike adventure tour bik ah chuan. Tuna kan thianpa rawn sawi ang khan tuna keimahni group ah hianin Adventure Sports lama Mizorama kan mi hrang tak tak pahnih hei kan thiante kan thiante pahnih RK leh Hriatzuala hi Mizoram Adventure Sports a sul hnu nei lian tak tak an ni dun a, hei a dang mi mi pathum hi chu hemi Adventure Sports kan tih ah hianin kan in hmang lutuk lo a mahse Hei motorcycle adventure lamah hianin keini hi kan tui ve hlawm a, adventure sports takah tui ve lo mai laiin adventure thil hrim hrimah hi chuanin kan in hnamhnawih kan tuipui na hi a rei ve tlang tawh ang reng hlawm. Kan sawi ve ange. Nia i hei kan tui dan hi a inang lo nual a. Keimah bik hi chu bike lamah hianin ka tuina hi a rei tawh ang reng a, engtinge kan hralh te hianin ka lei leh thin a, khatiang chi kha ka nia. Chuan tun hnaiah hianin ih Badlanders Moto Adventure Club kan tia, chu chu hemi adventure riding hrim hrimah hianin ih kan in concentrate ta. Chutah chuan President leh Founder ni lai mek a ni bawk a. Chuan aw khatiang ang adventure riding hrim hrim kha kan club hianin kan ti avang hianin kan ti ve nasa khawp mai tunah hian kan zin nasa a nih chu. Aw adventure ah chuan nia hei kei pawh hetah RKS siam khan high school kan chhuah hlim atang khan adventure sports hrang ah peng hrang hrang hi chu ka tel chho ve tan a, tichuan Sport and Youth Services Adventure Wing in phai lamah te training turin min tir chho tikhan kan han ti chho ve a, hei kum 15 dawn chu kan lo inhmang ve ta a, motorcycle adventure takah hi chuanin ih 2016 vel Himalaya rawn chhuah tir vel atang khanin kan tui chilh ve tan a, adventure kha ih ti hrang hrangin a sawi thei a, adventure tih awmzia chuan harsatna ih. Hmachhawn tura inbuatsaihna kan tum ran hlen tura inbuatsaihna kha a ni a, tunah hian awmzia chu motorcycle adventure hmangin motorcycle hmangin adventure dang kan ti a, hei hi kan tan chuan thil thar pakhat a ni leh zual a ni tih kan sawi ve dawn chu. Aw motorcycle adventure bik ah hian kei hi ka la hrang vak bik lo a, kum thum bawr vel hi chu hei kan tui chho atang a la ni chauh a, hei thiante ho zarah tiang te kan han thleng chho thei a, a bikin keimah bikah chuan lawmthu sawina tur tam tak ka nei a, motor adventure motor bike motorcycle adventure bikah hi chuan kum thum bawr vel awr chauh a ni ka la luh chilh kei chu. A ni le, adventure hrim hrim hi Mizoramah hian kan tuipui viau tawhin in hria em? In sawi chak zawng tak a nih ka ring a. Kan kan tuipui a, kan tuipui dan hi i tlem hian la fuh lo deuh awm a, han ti la a tha lo lampang sawi phawt dawn a ni chu. I a nuam Ti zawng ringawt hian kan la kalpui lutuk a, chutiang ni lo hianin Mizoram atanga pen chhuak zawng hian tuipui thei lang. Hetia kan vaw tlai lampanga lockdown an zo tan vel riah chhuah kan hrat lutuk tih te pawh kha adventure camp vek a nia, pawm vek tho a nia, a ni lo tih theih lo a. Mahse khata tawp ringawt lo khanin ih Hei ai hianin i la lar thei a ni a, Mizoram pawn chhuah phahna kan tih chu Mizoram aiawh tel te emaw, Tlanglawn Mizoram aiawh Tlanglawn te emaw a nih loh pawhin i sumdawn nan te pawh hman dan zawng hianin a lar theih kan beisei a, beisei vanga hetia la ti ngar ngar hi kan ni bawk a, tuna i Mizorama tourism kan tia ih tourism tourist kan nei tlem em em a heng te pawh hi ih Mizoram hianin tourist ah hianin zawrh tur em em vak kan nei lo a kan ram vel hi a mawi a mawi kan ti laiin kan ram ai mawi tam tak a awm a chuvang chuanin kan hemi adventure adventure tourism lo hi chu ka ngaihdanah chuan adventure tourism lo hi chu ih hnam dangah hian zawrh tur kan nei loin ka hria a heti zawng zawk hianin ih a tui ve Pawisa nei keimahni ai tam taka nei zawk te pawh hianin rawn invest ngam se chuan khatiang zawng han tui chho ilang kan ka lawm ngawt ang kan lawm ngawt ang. Ni e, state development atan hrim hrim pawh kawng ro thui taka su thei niin a lang tawh rawh. A nih leh zawhna ngaiah han let leh ta ila, khawi in kal kual thui sia kawng lakah lirthei chhiat te emaw harsatna tawk te in awm em? Tin, mihring taksa lamah dam lohna te khatiang te kha in tawk ve em? Nia, kan kal thui khawp mai a, kilometer 1200 vel ni emaw? 230 bawr vel. Chutiang vel chu kan kal a. Nia, Pathian zarah kan tluang ang reng a, amaherawhchu khawl thil te a nia leh mihring te pawh ih Kan hriselna te inang lo a, mahse chuti chung chung chuanin harsatna lian tham kan tawk lo a, a ke thep kha vawi hnih thum vel chu kan han tawk ve a, mahse mak deuh chu a ke a thep pawh khanin a siam awlsam hlir ho kha kan chhia a, tube nei ho kha an chhe lo a, kha kha a mak hi ka ti zawk a, Pathian hian min veng ka ti mai a, ih tubeless te chutian kan han ih vit nawk nawk a, kan tlan leh mai ta. Kha kha kan bike chhiat chu nia chuan kan thianpa RK bike hi kan rawn haw lampang khanin I a swing arm hi a lo khi tuar mai a, a lo i chat dawn ang khan kan hria a. Mahse chu pawh chu kan haw i Aizawl kan rawn hnaih lam a ni tawh ta. I kilometer sing sarih vel tur a tlan tawh kha te tiang vel chu a nia. A bike kha a rei ve tawh a, kha kha chu i thil awm thei a nia. Mahse chu i harsatna kan tawk lo a ni vekin Pathian zarah kan tha i tluang takin kan kal. A lawmawm hle mai program in tum ang tluang takin in hmang thei niin a lang a, a nih leh in kalna lamah engtiang chiah in nge mipuiin an lo dawn sawn thin che u? Aw keimah kan sawi leh mai nga i kan kalna lamah hianin i tu en lo khan eng ha Assam Rifle khanin min lo mikhual thin kan tih kha min mikhual tha ang reng khawp mai a i Mipui school naupang an lo ko khawm a, awareness campaign ang deuh hlek ten thusawina te kan han min han neih tir a, ih bawlhhlawh peih loh tur tih te, ih mi an fai tur a ni ang tih ang zawng te leh ih damdawi lamah fimkhur tur tih ang chi te khanin thusawina hun te kan nei thin a, school naupang tam tak an lo ko khawm a, a lawmawm thin hle a chuan ih A thenah phei chuanin khawi khuang e kha kan riahna kha an VCP Suangpuilawnah te pawh khanin VC ho khan min lo mikhual tha khawp mai a. Ih Suangpui khami zah khan Suangpuilawn pelh tum kan nia mahse kan chauh tak lutuk avang leh tum aia kan thlen tlai vang khan Suangpuilawn a riah kan dil an inrian lo phal a. Zanah te pawh nia a tuk zingah pawh min rawn bai bai thlap a, min rawn mang tha thlap a. Kan beisei Phak bakin min mikhual tha. Vaireng te tourist lodge erawh chu nuam vak lo a ni. Duhthu sam vak lo deuh a ni maw tawh. A ni leh Mizoram atanga in chhuah dawnin engtiangin nge in chhuah a vei liam tu cheu emaw? Khatiang te tin in lo let leh lamah lo dawng sawng tu cheu te kha in nei em? A keimah bawk hian ka sawi leh mai ang a, ih kan chhuah dawn khanin tuna DIG Brigadier Uday Upadey sawn min flag off a Assam Rifle ih Lammual atangin grass ah bike te kan tlan lut a inthlahrun awm khawp mai a, anmahni khan tlan lut tur khan min ti mai a se Lammual atang sawn ih min flag off a chuanin ih kan rawn thlen hnu kan rawn thlen zang hei ih inrinni. Inrinni zan a nih avang khanin flag off program flag in program kha hmang lo khan thawh tan zingah khan flag in program kan hmang a ih kan transport minister zawng takin min flag in a ni chutah ih Lamual ah tho Lamual tih ah an mahni hall ah zawk sawn a playground ah ni tawh lovin Assam Rifles hall ah. Aw Assam Rifle hall ah. Dawngsawngtu leh ngaihsaktu pawh in nei tha a, in program Mizoram fan chhuah in neih hi engvanga ti nge in nia, eng nge in tih chhan? Tin, a hlawhtling thawkhatin in hria em tih kha chipchiar deuh hlekin. Kan tih chhan ber pakhat chu kan hmuh ngai loh la hmuh kan chak vang a ni ber mai a. Chu bakah keimahni ram hi fan chhuah a. Keimahni ram hi hmuh a tam thei ang ber kal chhuah a, chu chu internet lamah te midang ten an rawn kal chak ve theihna tura pho chhuah hi kan duh kan rilruah a lian em em a, chu bakah thalai te tunah Mizo thalai te ih biking ah kan tui hal em em a, ih chungte chu adventure motorcycling lampang hi Mizo thalai te hian tun ai hian intih hmuh ila, hmun hran hranah kan ram te hi fang kual ila, tlan kual ila, khawlaiah chak tak tak a tlan lo a, bengchheng tak tak a tlan lo a khatiang zawnga mi tana hnawk lo zawnga bike kan lawm dan te kan lawm thiam kan duh a, khatiang tur atana mina an rawn tih Duh ve na rilru an neih theihna tur te leh chu kan sawi ang khan keimahni ram hmuh kal kual kan duh vang hrim hrim te leh keimahni ram promote mi na an kal chak ve theihna tura tana han pho chhuah kan duh avang ten a ni tuna kan kalna chhan hi chu. Kan sawi bel lawk. Nia i Mizoram hi a lian lo a, i a lian lem lo a bike phei chuanin ni khat chhungin a a dung leh vang hi a tlan chhuah theih ania. Ih hei social media te pawh a niang chu ih khawi khawi a mawni hian kan ram hi kan la ti lang tlem em em a leh Mizo te hianin kan kan ram ngei pawh hi kan la ih dai zau lo em em a. Chu chu mahni ram te chu eng nge ih fan duhna rilru khan kan khat a ni an ih kan hmuh ngai lo te a bikin hetah. Chakma khua lampang awm te saw lampang chhim lampang saw mi la kal tam em em lo nan ta ka sawi awmzia chu Aizawl mi ti teh ang aw mi nawlpui ih entirnan hemi a boundary Bangladesh leh hemi Mizoram ah nina India inrina phei saw chu mi nawlpui ina kan la hmuh tam lo ni vang khanin khang zawng zawng kha thalai te pawh hian rawn ching tam se kan vaia hmuh tam te hi ih kan tih tur niin kan hria. Chuan ka thiante hian min ti thin a, engatinge i interstate te hi i in tlan ve loh, i engatinge i tui vak loh hi an ti thin a, ka chhanna thin chu a mahni ram ngei hi i han fang chhuak phawt ila chumi zawh chuan interstate te hi chu ka la ngaihtuah ve ang tiin ka chhang thin. Kan thiante hian sawi bel ve hrim hrim sela nge tun tum kan kal nangmahnia a awm dan hei nge in kal chak chhan in tum ang a ni em tiang zawng. Nia, kan kal chak chhan chu ih nachin khan i sawi fel fai viau tawh na kan sawi anga min hnawn tak deuh ah chuan ih social media hemi internet platform ah hian Mizoram hi kan la Mizo ho hian kan la tar chhuak lo nasa lutuk a, nachin a ka sawi ang tho khanin ih tourism adventure tourism a sum kan lak duh dawn ni chuanin ih hnam dangin an hmuh theih a kan pho chhuah ngai a chuvanga kal lui pawh kan nia tun tuma kan zin ni sawm chhung zan sawm. Ni sawm zan sawm kan zin pawh kha ih tihian camera kan keng a camera action camera kan keng vek a chuanin camera dang pangngai kan keng bawk a kha kha a full in ih documentary in zonet ah zonet nen kan in partnership a zonet in min chhuah sak vek dawn a khang ho te kha nakinah ih internet ah te youtube ah te kan han dah chho ang a kha kha kei chuan ka aim pakhat te zing ami a ni. En a chak awm, hmuh a chak awm tawh hle mai. Nia, sawi tawh ang khan, tuna insawi ang khan kan ram dinhmun hmuh chian theihna ber chu social media atangin a ni a, chumi tur chuan in thawh hlawk hle mai a, a en te pawh chak awm tawh hle mai. A nih leh, ka zawhna chhawng an nei chhunzawm lawk ang a, a hlawhtling in inhria em tunin program kha? Aw a nia a hlawhtling ih a a chhan chu ih kan thil tum hi a hau tak em em a mahni sum seng phei chuanin ih a hau tak a ni eh chuvang chuanin Pathian leh ih Pathian zarah kan ti hlawhtling a leh kan sponsor te hi kan tan an hlu em em a ih chuvang chuanin kan sponsor te nen hian kan thawk ho a. A hlawhtling thawkhat viau e. A hlawhtling, aw a hlawhtling chu hlawhtling lutuk a mahse kan keimahni a tira kan rilru ang aia thil kal ta lo deuh hret a chu ih video khi kan duh aiin kan la tam tawk lo a chu chu a bul berah chuanin khua lum lutuk a kan hun thlan kha a lo fuh chiah lo deuh a, a bikin khawthlang lampang phei kha chu ih a lum lutuk a ni. Chhim tawp sawmi parva kan tih lam te kha a lum lutuk khan keimahni taksa min ti chau zo a, kha vang khanin kan duh angin video kan la nual tho nangin a tira kan beisei ang aiin video kan la tam tawk lo em awt kan ti chulai chu ih nakin a la zin ve leh tur te pawh kan awm chuanin khawlum lutuk lai chuan ih A hun chiah lo deuh tih kha kan han sawi tel ve leh hrim hrim duh. Kal nawn leh emaw te pawh inchak viau in ka ring a, a han ti nawn leh te, tin midang te pawh ti ve turin in duh ngei kan ring deuh a, ka lo phur ru riau mai keimah pawh hi. Tichuan sawi Mizoram in fang chhuak ta development chungchangah sawi luh in neih zual pawimawh zual niin hriat min han chhang. Kan sawi anga development chungchangah chuanin ih Mizoram hi keima mimal ngaihdan bikah chuanin state dangte khai khin teh khin chuan development hi ah zia awm ve ang reng viau tho chuan ka ti a bikin thingtlang lamah te pawh hei in concrete building tha tak tak te hmuh tur a awm nual a. Ih, chu bakah chhim lamah phei chuanin highway sial tam tak tuna la siam zawh si loh ih hmasawnna tam tak hmuh tur a awm a, mahse chu chu kan hmasawnna hi a tha ber e chu kan tih ni chuang lo nangin mahse thingtlang lam angah te pawh ih a pangai viau chu ka ti keimah mimal hmuh dan hrim hrimah chuanin mahse chutih rualin khawthlang lampang kawng ih An chak lakna ber kawng ni ve si khu chu A chhe ang reng khawp mai i rin phak bakin a chhia khu lampang khu chu. Aw kan sawi ang hei ka bula mi hriat ah hian mi kheuh mi kheuh a sawi rawh kha te chin khan ih kan ram development hemi sport vel chungchang ah hrim hrim football playground grass artificial grass phah a tam em em a thingtlang khaw te reuh te te kawng chhe deuh deuh pawh a lo awm a kan lo ngaihdan mai mai chuanin khatianga pawisa invest vak vak loh khan thil dangah invest ta zawk ilang. Chawngte ah khawlai ah A diak ngei lo e, football grass tha tawk a lo awm leh tho ta. Tha tawk a lo awm leh daih a, chuan chawngte kher lo pawh hei kan fang chhuak kim viau a, kha vang khanin kan pawisa hmanna kha development a rual lo ve kan ti deuh a ni chu kan ngaihdan mai maiin. Umm e hei a beng var thlak mi tak kan hmuh phak loh tak tak kha inzarah kan hriat theih phah a, tawp dawn lam kan hnaih tawh anga lawmthu sawina tur inneih te han sawi ula tichuan kan program kan duh tawk mai dawn nia. Kan sawi bel leh duh lawk chu development chungchangah khanin a bikin i khawthlang lampang tuna chakma ho chen tamna lampang ang khu leilet Mizoram tana kan leilet tur hmun tha zawng zawng khu khulaiah khuan a awm niin a lang a, chung ho chu chakma ho chenna atan an hmang a ni ta. Khumi lampanga khu kan sorkar te hian kawng tha leh zual zawkin siam ta se Mizo te hi kan zuk Cheng a nih loh pawn a leilet neitute tal zu ni ila, khu lampang khu tun aia nasa zawka Mizo te hi kan zuan luh na hmun tur atana i tawm ka ti chhan chu kan leilet tur hmun tha zawng zawng khu chakma ho an cheng ni berin ka hria tunai chuanin. Nia a sawi chhunzawm nghal mai ang nia lawm thusawina kha. A lawmthusawina hi i a hmasa berin Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, chuanin hei i FM Zo awi min kawm a, a lawm awm hle a, i kan rin phak bak a nia, min lo kawm thei te hi kan lawm em em a, chuan kan sponsor te zawng zawng chungah khanin i lawmthu kan sawi a, i leh chhungte nupui fanau i min support em em tu kan nei a, i heng kan chhungte zarah hian kan thil tih hi a hlawhtling a ni leh kan sponsor te leh Pathian zarah tih kha ah chu chu ni mai teh se aw kan lawm e. Awle a lawm awm e. Khatih zawng kha vawiina kan program rawn hman theih te chu a ni e. A tawp awm i pawh siam that hlek a ngai dawn ni kha. Lawm sawi na tih zawh a. Kan belh leh rawh tih lem kat hret a dah. Kha dah khan rem pawh siam that leh chu a mawi duh lo. A ku a ku va ei bik te kha aw.